eng som na Jim an Dr. Leaf si amu silver chuan mak an ti deuh mai tur en tir tur ala nei cheu ram an han in pek theu hnu chuan a ipte atangin ro phum ruk zia na mep aron phor chhuaka a ho te hne na chuan a pe a an kut nge ya mep an han keng chu an hlim hlom kher mai ro phum ruk mu to ang mai in an loma hlim em in an lam ta ani jima chu beidon na hlirin a khat to a anun na po alo thap pha hial to na mep chu heng swam mang ho kuta hian alo om le to tlat ani silver chu a hlim hmel hle a jima hnunga chuan a beng thuk thuka kanau du tak Dr. Leaf si an a thian te ne na thing in an chwa san hma lukin he mep himin pe ti kashil theng hil dai chi alom ati a engtin nge mep a pek du chele ti in jim chuan oilo tak hian a zot let ngala keipon min pek chan ka shebi mia lo kha doctor fel takin he me phi min pek lai chuan nang ma ang tho hian makkati ani swam mang pakhat lam vak chuan anin biak na chu aron ti topa a hnu rei lo te a chuan an zawa in an mu hila jim po alo mu hil ve a amu manga chuan Dr. Leaf si an akut zung chalin alo ko ka silver chu alo nui war boka chuta captain le squire a mule a an ni pahni chuan abana an lo kaya miswal khai lum na lam panin an lo hnuk shroi ang mai hian chutia an hnu pa chuan phatsan tu ti in an lo au nun chiama silver chu lel thu thlenga thu in a hmu a vaibel alo pet ko a Dr. Leaf si chuan a in pe ti lantir nan ban alo phara Dr. Leaf si an a ko ri ni om tak chu a hria a jim chu a har zoka a tak a auri a hrezuya zingkar alo ni to a ni po alo chhuak det to ani chibai o doctor kha kani e chu Dr. Leaf sia o ani Dr. Leaf sia o a hria chuan ji ma chu alom hle a ma se thing ina lo let chu alo hlau thon pui hle thing in atang chuan silver a lo bai chuak chuta doctor hian le lama dam lo te en kol arem ti ani ti in alo shilfia jim chuan thil om dan chu mak ati tul mai doctor chuan heng swam mang te hi ro phum ruk mep a peto a an zinga dam lo te le hliam te a en kol le zel chu mak ati ani Dr. Leaf si chu arang thei ang bera biak adua ma se adin mun atang chuan be sei chi ani lova adu thu sam chu a thlen arin om lo Dr. Leaf si chuan thing ina alu ma in chibai aron buk masa a jim idam mo heta ka hmuve che chu avamak em ati a jim chuan engma soi theilo engma soi lovin alo buk khum ringota a thian ti ta na thil dik lo ti tuwa a ngai awangin a in thiam lo em ani Dr. Leaf si chuan swam mang pakhat Mary George chu apana ahliam chu a enkol saka damdoi apek hnuwa swam mang dam lo na tak ni alang dik chu a enkol le a dik enge I an izia om dewem dik chuan zia om deuh hete kapu ti in zai dam duam hian alo changa dam lo pangai ang maya swam mang poisak nei lo tak te an om chu oi har ati hle kapum pui hi engtik lai poin asa hut reng mai ani ati le a inat na hi azwal tul ania ram in to lo tur le chol ha dam turin ka shil to che a ka thuron ipom du lo ani mo damdoi apek hnuwa swam mang dang puan thema lu tuam bur chu apan le a chu pa a en kol zo chuan kil khat atanga ngun takalo thlir reng tu silver lam chu a hoya jim a hi ka belok thei angem silver chuan a ho te chu a han en kwala engma soilo ma se an ho tu pa chuan doctor dil na chu phalsak lo se an du ti an mela achiang hle silver chuan jim chu heta hian I be theyang atita a midang shat lowin ka bedu ani ti in doctor chuan a han ngen non le a George chuan a theilo alo ti a midang chuan I be theilo wang an lo ti ve tatliar tliara dam lo fel tak te kha minun rong taka an lo chang le thuta ma se silver chuan aron khap dai le ta a ngoi thap te u doctor inji ma abia khi apoina ka shelo pona son ka shwai chhuak anga reilo ti chung anin bia ka phalsak don ani in chunga khan ngoi ringin lo om ula ril ru nuam takin lo om ro
keiman ka buai pui vekang atita a silver chuan Dr. Leaf si le Jim chu thing in hung na pal thlengin a hruaya chumi hnuwa an tong a hriat phak lo na tur tok vela akal sona thingbula a thu a atiang chu asira da in vaibel a tan a indu apiang soite o ti in aban a han vai thuaka Jim le Dr. Leaf si chu zoite te in an in betan tanghala Jim chuan Dr. Leaf si hnena chuan chip chiar takin a thil ton te chu a hrilh veka a soizo chuan Dr. Leaf si chuan a hnung zanga a beng thak thaka Jim mi panau panghuai sen tak ini an hnen atanga long ilak sak awang in kan tan thil ro pui tak iti a mi panau pang danglam le ngai san om tak ini I thil ti hi an hriat chuan square le captain chu an lom ngotang ati a chu thu a hriat chuan Jim chu a om anuam ta huaya Dr. Leaf si chu long om na lai tak a hrilh ngala chuta mep kha a hre chuak thuta doctor hnena chuan silver hnena a pek chan a zota Dr. Leaf si an hrilhfia atum lai tak chuan silver chu a thutna atangin alo thowa an lam chu a ron panta a in biak zel karim ti thei to lo ti pa in thing in chu a ko ka in biak reilu tuk chuan ka ho te son an ngai thiam don lova ka phat sana an ngai don ani engpo ni se Dr. Leaf si he thil hi nang le Jim atan liao liawa ka ti ani ti sha angche England a kan let le ani chuan nang po in min chan pui ka be se ya ka chung thu an ngai to chuan ka ta na thu soi turin ka du che ani ati a Dr. Leaf si chuan hlau I nei em ni ti in alo zota min khai hlum ka hlau ani ka thu buai an ngai to pal takin min tran zonga thu soi turin thu min tiam ro ti in silver chuan okhur deuh dur hian a changa Jim alam hoi pa in Dr. Leaf si chu abu ngat a silver chu chibai abu ka zalen na pum hlum chu ka tiam thei lo cha ro rel na dik a thlen thei nan thei top ka chuang atita a chuta Jim anung zanga chuan a han beng thak thaka silver he mi panau pang hi ngun takin lo en ko lang che ngai ngam takin ikuta ka da a achunga thil thalo a thleng tur ani lo atile a te reng mai ka pu thi thlengin ka vengang alom ome ka ring a che ti pa in Dr. Leaf si chu pala chuan alon liama ani le phot u Jim silver ati a palle lama chuan atum thla a akal son ta a om lai zonga thlamuang takalo om Jim achu akhwa a har le ta veng mai ani